ole tun tuma hian mi pui te ngai dan a bi king ka channel n2 te ngai dan ron lak ka duwa ka video hi luk da min lo eno la ti chuanin in ngai dan comment tu ka be siang chu mino comment sakula ka duwa heng kan mi lak nei te hi an mer kan en khen kan khe thu panga he video hen soi sela lo khop maya he video an siam atanga anin soi fiat heina tur nia ka phe te kan soi nga chu ta chang chuan thu thu na mi pui te ngai dan ka kon zo ton chu ni ang poni se kan en photanga ang sa dang tang en photang le bial har sat na le ma mo sia sang tur zo bial ma son zel na bial chung mi nge bial har sat na le ma mo sia meeting ban phak ni si MNF official MLA candidate pulal rem wa da changte I vote tang o Shang tur zo bial ma son del nan bial chung mi nge bial har sat na le ma mo na sia mi te ban phak MNF official candidate le rem ro ta changte in lo vote ve chau don nya o kan ram kan hlam kan sa khwa hwai taka hum him tlat thin tu MNF hi thalai te chuan I vote thewang u Mizoram mudang changa MNF official candidate song tilo vote victory kan so ma cheu Mizoram hun shanga MNF official candidate te lo vote victory Mizoram mi puite ka so ma cheu sang tur zo bial ma son zel na bial chung mi nge a capsona hian ke ni ai ping kan milak te pon heti khopian mene fan duwa tinge mi pui te hian kan vote in lo le in than le chon ke ni ai ping kan milak te thung zuin MNF nge ya kan tia capson hi chu kan milak pe to ko ki MNF in an hlo tu kan la ba ti pe di te za thak ri tu ti kan mi pui ngan support lo view ni hemi advertisement ang type ni ta support na ang kan ti dang vote ang mu ti hi kan khret tu ga chuanin kan khret tu ga chuan han ti hloi la an ni thiang na nia ka kan chuan mani kan lo MNF sa ni chuanin kha chu ka tu sei tu hi cancel thaya MNF sa ni chuma ka chu MNF sa ni dam lo ni chuanin advertisement ti ang la kai ngai ta ngai ni a chan chu hei kan khret thiam thi dan thu kan singa tuna hianin Colgate thi ka mang ngai me lawa antirnan ni chu Colgate thi ka mang ngai me lawa ama ko chu khoi do kan chu kan Colgate zok lai hi lo fak sak ti chan la hiana khoi mo kan lo en chin an tia video clip min lo pe Colgate thi tha chu ti khati ha ka te fresh a hanget a ti bowa chu wan chung Colgate thi lo mang ve nge yang che I chan la min lo ti chu sak te a chang sang li changa ka lo piang che ve khati chuwa thalom ko lo ti chuak ta Colgate mang ngai me lo kan Colgate tha ka fak ta ni poi no mem om lam lo tu advertisement ka ti ni mai ta chu tiang chuan stay free mi pa kan ya stay free ka mang ngai me lo wa I chan la kan stay free he ron fak kan zuwa ka hi lo ti be ya I zol veng chu mi kha mi a chuan dok chu mi kha mi a chuan in stay free and zuwa ka he stay free hi a chang kang khop mai a chu ti khati mo chang kan na chu ka kha thiam fak lo wa yan chang ka lo soi ta chu da ka chan la ka lo da ta này mọi stay free pom mang ngai silo stay free te lo fak lo mang thin ne lo tuai do ne min ti lem chong lo wang chu tiang che chuan MNF party kan min lo pia kan party a kan candidate themi hi vote tu kan min lo som sakte a som na video min lo siam sakte a advertisement chuan chang chi za chang sin khata mobile ve khat video siam ma ne mai man tia an non ti ta che ta kan ti an be ta ne an ni chuan advertisement tiang han ngai mai thea ma ka chu kan ti ta ne chu ta chu mi pui te thin nunga ka zo na ka siam tu a chuan advertisement kan han ti khum phem hian hemi politics chu advertisement ti wak na chi niam ti kha longoi to la thain ka khia zep thum lo wa ke ni te point than ma de win about the trend khat chuan in chan la hian kan na tho that te mi no ta lan sak ve te ya to ta ni mi lo an thil ti that khatam ta on ve ni nga tiang khan hei bial than khata mo about the chu sei lo tai la PM pon ni mai theya MNF pon ni mai theya congress pon ni mai theya ka bial chunga ka thil ti that ho hi taglan te po thave lo mani le thoning kan tibik longa advertisement yang in hen telan dok te po kan fak thawa khan ang lawa te po video thang khata po mi channel te po kan fak sak thawa ni hi lo en sak ve lo subscribe po kan thawa fak na ani zelta atiang te khan advertisement lam hoi no ti ve te ti te po ha om ve thina ama ko chupa politics ni to ka chuan in mi pui ngai dana koi the wang ke chuan in ka lo du lo zel phota tu te pa am pa ti ka huat wang ani mi alawa a chan chu political le sa khona ani to hi chon mi pui thinlung hi sensitive awangin advertisement ti chiam po hi ka in thla khong de thina ni hemi public platform anga chuan ma se an ni chuan an thon ti ta an ni ngai dana chung ka ben danin Colgate dan fakang lek khatiang khamo sweet pakhat an lo fakang lek ang te tin do pakhat fak lek ang leka khanan ai ni ngai mai thia amai ko chu ta chun ka thu na chuan in politics le
sa khuana hi chu advertisement huang chunga hianin a leng che lo hi ni hian ka khria ingai dan soi ngai lo pun comment atang hian a khriat via wa chan chu king mi ho khen be nga la kan political party tron lo zo an fak advertisement te sak chun an mani sok chopin kan be ta ani ta hang ta ama ga chu helai hianin thil sensitive de wa ka phet ta ga chu comment lamai ngai dan kan se nga ain ang ve ka lom tiang te chu mi pui te kan ngai dan hi a koi mai lom in ti ne nga i soi kha dik politics still le sa khuana thil hi chu advertisement fakna huang chunga hen da wak chi lo ti hin tuna hen ka ko khan chu 7 day advantage lo ni ta 7 day advantage traffic zia le zu lai mo man ti lawa ide ina anin uluka chu ti khati tin fakna kon siam ta hloi tai la helai tu te mo channel ka fak hloi ang mo tha chu ni che lo mai thein ti ho chu wang chon fakna advertisement kan ti po hianin politics le sa khuana hi chon film pro ang ai ko me sa khuana ti chu kan la zau phian sa khuana ti chu kan la zau phian mai theya antan tu te mo khom pui nom dona local veng yang chu han ti te chu pui vak lo mai theya ka tiang chi ka chu ma se politics a chon hemi lo vote veng chu lo ve vote veng chu ti kha hi chu advertisement hi chon ti sual de unin ka khia amma ni chon ti sual in ti lo mai thei an thin no ala dam tho mai thei chan chu thil dam dam po kan faka enge kan fak thei vek alom an ti ni mai thei amma ga chu comment po an hu thalo wang ti chu in ring tho mai thei ma se chu ka kon sei ve kham kham ani tin chu tiang in kan va kho zuin an ma ni kan be zui to lem chung lawa kan video kan en fu cha piang in kan tia kan ne za ne ma ya an wa an chiat tak duai mo an plak niam pha tak duai mo chung lo chu sei lo advertisement an kal pui nei phe chang poisa tam tak advertisement an ti man khan thlo ton boka lok view le link zo kan e chu rai lo te chung mi pui dan video kan en zok chung comment chia kan pe ka kha an to chu ni deu per ma ya chung zok chu ni ta ni chu wang chuanin heng ho hianin hetia MNF vote tu ka video an siam na chana hi tam tak chuang kan kha thiam lo mai the evan mak an rel ho van lo mak kan ti ni mai the ma ko advertisement pakhat ti ang le ka an ngai ka ngani chulai te chu ka ri ngoi hin om ha wa video pakhat kon siam na no chona ho kan ti mai the ma se ka ngai tu na om de ka wang ka kon siam ve mai ni ti kha ni chu wang chuanin advertisement ko vela hi chuanin thil hi huang hi kan ti zau khop maya trên cả cái page này huang a zau ang tung zak khen pe na te pon sa tin min lar tam tak te pot siat na bul ani threina ni mizo wa chon ni phalo nga nam ta nga chon ni threina antenna big takin model te hetiang ngat te page chu ani zu zai thiam ten nia film star ten nia an khami an professional lama kha chon hong thek lo mai theya ama wa chu model tam tak thil fak manga e jong thrin model ang chi te page chu an siat pha na su threina ni vì mà thế bên lộ entry nữa company trend khát mi bùi ta na him lộ thil a hu kan tel si chung fak tu te chon an ti ta he chu ka fak thei lo ve an han tia tiang a thei big nei an ni chon company dang ho bo hian block tu ni he model hi man to lo tu tin model trend khat te po chiat pha te pon om ve thei thau ni an no chu ka tiang kha chu an ni chon in lon lo wan ni chu zai thiam an ni trend movie star ten ni ta zai thiam le film chon thiam ang chi ten ni wang kha nen a kha mi online a kha chon an chiat pha don ho lawa ma ko chu thil thleng thrin te kan soi te do ni chu ole comment la mai ngai dan lo soi ta ola advertisement chun ti thei wa kalom me pui te hi kan ko te me ni kan ti ngai lenga politics a kyo kyo chon advertisement hi a him lo ni i ki chu ko po me ti te kha ingai dan lo comment me chin te u ka kha cha kan ni chu